Hello guys, video thar nen ka lo let leh ta. Tun tum kan video tur chu keratin hi enge a ni a, awmzia ka rawn sawi anga keratin awmzia kan sama engtin nge hna thawh a chu chu awmzia ka rawn sawi anga ah scientific deuhin ka rawn hrilhfiah lo anga mawl mang thei ang ber in ka rawn hrilhfiah dawn a ni mawl thei ang berin ka rawn sawi dawn a ni chu chu. Uluk takin in lo ngaithla dawn nia. Hriatthiam har deuh a ka rawn sawi khan in hrethiam lo leh thin a, chuvang chuan hriat awlsam thei tur ang berin ka rawn sawi dawn a ni. Chuan a hmasa berah chuan keratin hi eng nge ni ta? Keratin chu ka hrilhfiah thei dan tur chuan hei protein hlawm awm khawm a ni ta. Protein kha chu hrilhfiah vak ngai lo anga in hre sang a. Chuan keratin hi. Kan taksa ah hian chi hrang hrang 54 vel awm ta a, chuan chung ho a pawimawh ho chu kan vun, kan nail hei kut tin ke tin leh kan sam ah te hian ah keratin a awm vek ta a, chu chu outer layer kan ti ta a ni, outer layer awmzia chu kan vun pawn lang ber epidermis kan tih ang hi a ni ta a, chuan chu chu hei kan vun ah kan vun a lo pem a. Hliam te kan lo nei a, chu chu keratin in a lo tuam dam kan ti thei ang. Awmzia chu keratin chu tuam dam tu, siam tha tu. In hrethiam em aw, chu keratin awmzia chu ti hrisel tu, tuam dam tu, siam tha tu kha a ni ta. Chuan kan sam bingah kan sawi ang a, kan sam hi ih sam zai pakhatah hian thuah thum a awm ka tih tawh kha, chu chu cuticle cortex medulla a ni ta. Chuan chumi te thuah thum chu ih keratin kan tih chiah khan thuah dang kha kan va siam belh leh tih a tan kan samah keratin treatment kan va tih chiah khan artificial layer dang thuah dang kan va siam belh leh tihna a ni ta a ni chu. Chuan kan sam kha a lo hrisel ta a lo nung tha ta a sam chhia kha a lo siam tha ta a sam pheng kha a remove vek ta a ni. Chuan production ah lut leh ta ila product hi chi hrang hrang a awm a. Ih product siamtu te pawh hi an thluak ve rem rem khawp mai a entir nan hei tun mai hi botox a ni ta pakhat zawk kha ih brazil cacao a ni ta mahse an thil tum chu a inang reng a ni an hnathawh tum kha a inang a result kha a inang a tih dan a dang mai chauh a product a dang a dang tihna a ni mai kha kha hriat thiam loh tur a awm lo a mawl mang deuh a ka hrilhfiah dawn chuan vawksa hi vawksa hring leh vawksa rep hi an hrilhfiah dawn ta ila a nuih zawt thlak maithei mahse inhriat thiam theih dan tur chuan vawksa hring chu hmin har deuh a vawksa rep chu hmin hma deuh a mahse a thil tum chu tih hmin kha kan tum a ni chuan thawmhnaw hi hrilhfiah leh ta ila t-shirt leh jeans hi awm ta se a bal kha su fai ta ila chu kan tum chu tihfai a ni ta surf in kan su ta a t-shirt chu kutin kan nuai a jeans chu brush in kan tifai ta chu an thil tum chu tihfai kha a ni mai a tih dan kha dang a ni mai a product a dang a ni mai chu chu hriat thiam lohna tur awm lo va hei hi a siam chhuak tute thluak game vek a ni ta chuan tuna rawn lar botox hi tlemin a long lasting a result a tha deuh a tih mai loh chu. A tih dan zawng zawng kha chu ka rawn sawi lo ang a, ih hriatthiam a har a, kha zawng kha ni ta se ih keratin awmzia kha. Keratin chu protein treatment tih tur a ni ta a, ih acidic fruit maw protein treatment a ni keratin chu. Chuan botox te tih ang ho kha chu an hming kha dang a ni mai, an thil tum a inang ka ti tawh kha. Chuan kha zawng kha ni ta se tun rum kan video chu in zavaiin bye bye vek ule.